Ole chi baile ve kule voinia chuan in the Criminal Law Amendment Act 2018 Hnuaia Pawngsual lampang rongkai ke hnoi dan hemi dan Hnuaia Hremtheihna te anzir ho lenga ama sign in diram dan siam tu legislature kan ti te hian dan umsa heramin the Criminal Law Amendment Act 2018 chu kan dan man lai mek IPC 1860 the Indian Evidence Act 1872 CRPC 1972 le Prevention of Children from Sexual Offence Act 2012 te tidang lamin President of India Tlangpui in August ni som pakhat sang hi som puret khan Gazette a ti chu ngalani he dan herem le siam thatina tumber chu Pawngsual Hremtheihna khau zo ka kalpui ani IPC 376 a hian subsection clause 3 bel tharania hemi hnuaia hian meichia kumsom paruk hnuai lam Pawngsual hremna chu kumsom ni ai tem lo tan ba ka a case kal dana zirin dam chung thlenga tang tura po sei thei ni a tin poisa choi tir thei ani bokani IPC section 376 AB da thar ni in hemi section hnuaia hian meichia kumsom pani hnuai lam Pawngsual hremna chu kumsom ni ai tlem lo le dam chung de po sei thei le poisa choi tir thei ani a tin IPC section 376 clause 1 a Pawngsual hremna kumsari ai tlem lo tang tura ti ni thrin chu kumsom ai tlem lo tang tura thlak danglam ani boka CRPC section 173 clause 1a hemi section hnuaia no pang Pawngsual investigation chu a case zia lu ani atanga thathum chunga zo fel turani ti chu Pawngsual thu boi reng case zia lu ani atanga thlani chunga investigation zo fel turani ti a thlak danglam ani a hei hi Pawngsual thu boi chin fel ma ani theina tura police lamin rangzoka investigation an kalpuina tura duanani CRPC section 374 le 377 a te subsection clause 4 a Pawngsual thu boya thiam lo changten court sang zoka appeal and file ni atanga tharuk chung case chin fel turani ti bel ani CRPC section 438 hnuaia thu boi nei man an ni hnuwa bail an dil lok na dan anticipatory bail deal theina a Pawngsual thu boi nei te huam ve lo tur thu bel ani bokani tin hei me baka hianin section 439 hnuaia bail deal ani in Pawngsual thu boya chuan public prosecutor te notice pek masak phota notice a mu atanga ni som panga hnuwa chau bail deal na ngai tu thei ani ang ti bel ani bokani kan soita ang khanin Pawngsual thu boi hi kan ram mi pui ngai tu in a hluar hle a Pawngsual tur tu te tu na dan le an nun pum pui hong dan chu atong tu ni velo tan chuan kan thra thiam ve kher lawang thil sual ti tu te po in ti sachak na voi khata wanga thi tura hrem emo dam chung lung in ta ne mo atlem bera kumsom ni ta ne mo hi an hrem na to hi ani don a chu wang chuanin hrem na an to huna chuan an dam chung anin chir vong vong na chu alani ngei don ani tin kumtling lo hmeichia emo mipa emo sex man pui hi danin a phal lo bura che chual pui kha an du emo du lo emo Hremthei ani tho tho ti kanin hril hriat le kanin hril non fo a tha ome khati zong ka voina tan chun ni le phut sela khonga in subscribe le like kamilo pek sakram don nia in zawain ni man nom vek ule